le venia senior department zirlai te iswam hingin chibei kabu ka cheu pathian ni hun dom tak mai kan lo thleng le ta a alo mum hle mai zirlai som hi pakhat na kan zir dona Pentecost thuthlung India rama lo thlen dan chungchang kan zir dona ni ti chuan pathian thu hi mathai bung riat chang som pakua tanga chang som ni thu chhir tur a ron da a kan chhir ange tin le khaziak tu pakhat alo kala a hnena zirtir tu ikalna pia nga kazui ang che ati a ti chuan isuan a hnena si halten ko an neya chungleng sawa te po in bu an neya mishing fa ero hi chuan lunga na anei lo ati a galpana thu ma somo se amen ti chuan voin dia kan zirlai min ko mu tum tlang pui hi chu Pentecost harna America ramara lo thleng khan India ramaron thlen dan kan zir don ani Pentecost harna America rama kum zabisom bakwana tangina in tran chawa ti chuan ko usan alo pianga ko usan sang alo piangin pathian pakhat chau om ti ring tu an lo om ta a kha harna khan pathian thu pathian chandam na thurin na dik tak mai kha aron hriat chhuah chho tira ti chuan ko usan sang lo piangin chung ko usan te chun lem zom khom zela UPC ko usan alo ding ta a ti chuan chu harna chu khovel ram sang a dar zelin India ram alo thleng ve ta a ti chuan chu mi hnuwa Northeast India district sang a ko usan alo piang chho ve zel ta ni chu venya kan zirlai tlang pui ani a ti chuan Jacoban ruan nunga soi kum zabi som ni na lo thleng hi top mai turani lawa Yesu lo kal ema lo chuan akal zel don ani ti kha kan hriat a poimo a tin America rama chau thleng tur ani lawa cover ram zong a thleng tur ani Pentecost ni apo khan Jerusalem chia khan harna kha thlenga ti khan ring tu te khan in hmangai em a anom khoma bi kom lo khan eile in po khan in ei troma tiang chuan hunan hmangan lim em ma se kha pathian thil tu mani lawa khovel zong a kala chanchin tha hril tura pathian ina alo ti a kha an lo thei hil ta ti chuan pathian in ti du da na mangin ati dar ta ring tu te khan lo tlan che dar ta ti khan an tlan chiat na huna pianga chanchin tha hril zela ti chuan khovel ram sang a i ko san dik kha lo pian chu pha ta a chu chu pathian thil tu mani awen ya po hian America ram chungchang harna kan zira America ram arol nu alo thlenga chu chuan atum chu khovel ram sang a chanchin tha hril dara ko san dik tak phun khani a America ram chi khan lo du to ta se engemaw hi thleng lo ang ti kan zoi thei mi lawa chu wang chuan kha harna khan chanchin tha dik tak pathian chandam na thuthlung dik tak kharon ring chu ka chu khovel ram sang a pudar zel tu khan pathian in thil tumaron nei ni ti kha kan thria ta poimo a Pentecost harna hi thlaraw thiang hlimin lei ti danglam na kan lei hi le taksa ti danglam na chau hian ilawa chandam na thuthlung dik hriat na le pon dar na hi akeng tel tat ni ti kha kan thria ta poimo a chu wangin kan hlim le kan lom na te hi kan hlim le kan lom na hian na tok mai ang ti hloma chu chuan thil tum anei thina chu wang chuan hlim ringot hi a fu lo hlim dik hlim fu angai ni chu tiang ang ni lo harna a thleng ani chuan Pentecost harna a tling lo ti na ni kan ram dung le wang apo harna ro pui tak tak harna mak tak tak a thlenga ti dam na te engemaw thil mak tak tak ze khel ram te po on khelang nan dewa po kan ram Mizoram nge apo kelkang huna a thlenga ma se ho takin azuzi a aral le mai thina ni chu wang chuan kan harna hian kan harna chan le pathian thlaraw ke mani lo thleng ni kan hria da hian hrin chhuah le ken tel na yem ti hi kan in chik fo poimo a chu wang chuan pathian thu dik tak pathian chandam na dik tak kan harna hian aron hring chhuak a aron keng tel ani lo chuan kan harna hi
harna diklo alo ni don ni ison tharau dik tak chu alo thlen huna chuan thu tak zong zong a chuan a hruai lu tang chu alo ti a chu thu tak chu chandam na chanchin tha hi ani ti kan hriat a poimo ani ti chuan india rama pentecost harna ron pulu tu hi tu nge ni he harna hi tu ten nge tungding zel a chan na chu vein ya kan zir don ani le pakhatna chuan pentecost harna dik te ni a pentecost harna hi pathian tharawa harna neya hlim na na satak ka lo thleng thin hi an diringot lawa pathian chandam na thuthlung dik tak hriat na tharawa nun pui chunga pon darna akeng telani ti kan hriat angai ni bung samthum pania topeka kansas khwa tharau harna kan zirtak ruwa nu nung kal zel khan pathian thuthlung dik hriat na le pon darna apostolic na apostol te na kha a chhun zom tik le ta a ti chuan hemi atang hin isua pathian na dik tak le pathian ani zia le chanchin tha le isua thiana le thole na trom puin hi ani ti a hriat thar alo ni le ta ni kha harna khan isua hi pathian ani a chuan a thina le thole na trom puin na kha chandam na ni ti aron hriat ti rami te thin lunga pathian chandam na kong dik tak ka mi tan an lo hu pha ta ni ti chuan banhina chuan pentecost harna india rama ron pulu tu te kan zir le anga india rama pentecost harna ron pulu tu reverend ellis luther chizima ei hi lo chin che la india rama pentecost harna ron pulu tu ani a ani hi usa oregon state silverton khua july ni som pakhat sanga zakwa pako khan alo pianga ti chuan sanga zakwa som pariat mars khan tharau thiang him baptisma eta usa harna ron thlen lai ve khana chang ve ta ti chuan ani hi school ka lai te in rongbol tur ka una lo dong dei to ni Harry Moores atenu pa in missionary training home Oakland California an bot seya chuta chuan training in azir ve a azir pui india ram rongbol tura pathian ko na dong ve bok kha uma chu Marjorie John Moyer ani a chuan an chuan a in charan in nei ta a ti chuan Pentecost Ministerial Alliance rongbol da thatak an nei nuin UPC ko san kha khang ko san ho ar khang ko san sang kha lo in zom khoma UPC ko san lo ding ta kha UPC ko san lo ding a khan rongbol turin om tak an nu pa khan an ni chhun zom chhota zela ti chuan pathian ko nan dona tanga kum som thum na sanga zakwa somli pakwa a khan india rama rongbol chu a in hong ta chawani pathian in akawa bible school ka line ti chuan huna local zela kum som thum na pathian in ka una tanga kum som thum alo liam nuwa chaw khan india ram kalna a in hong ta chawani pathian min ko na hi choble chil hian in hong ngal mai thin lawa kan nga pe ya kan do thei te po ngai ve a pathian rem ruat hi a then chu thleng mai ang chi te a then chu nga wang ngai te akum tam tak nga ngai ang chi te khaum ve a chu wang chuan do thei ta ka pathian ron chunga kan nga thin kha poimo ani pathumna chuan india ram lo thlen dan ani le anga ti chuan reverend elc jima chuan india ram arongbol tura pathian ko na chu changin february ni thum sangas go somli pako khan america an mani om na mun kan chu asana thakhat le ni somni an thang nu in sangas go somli pako march ni somni paruk khan india ram madras ku ta chennai a khuan afat pani Harry Ellis Sizim le Fernie Lauren Sizim tenen anon khenga Harry Sizim hi chukan hrianga apa rongbol na chhun zom zela notice India
rong bolin hun rei tak au ma Mizoram te po voi tam tak local to ani po hi ti chuan Kodai Canal Madurai district Tamil Nadu om hun khorin India rama lo om ngai lo UPC of India chu ading ta ngal ni ti chuan kom sang ko sunga pakat khan Adura Kerala state headquarter le Bible school te dinin om hunan khor ngeta ti chuan man son zela Reverend ELC Jim chu India rampum puya shoi tu superintendent om ngala India rama UPC register office chu postbook 11 Maurice Hall Kodai Canal Madurai district Madras States ani a ti chuan kum sang ko somruk pali vel khan India rama district riat India rama district riat om mana ti chuan chung district riat a hruai tu chu presbyter te pakhat na chuan TM Matthew ani hi Kerala district ani a ti chuan V Joyaraj hi Madras district hruai tu turin anda boka tin A Joseph maum le ani po hi Central India district hruai tu tur in da ani a tin B Selina hi Mysore district hruai tu turin ruat ani boka N Johnson ani hi Delhi district hruai tu tur ruat ani le bok ta tin Mizoram district khan district sang khala ding lova Mizoram kha district khata da to pani a chuta hruai tu chu zakam lova ani chu kan thrianga in Mizoram khan harna lo thlenga ta chuan an hlim em a amaro chu khang mihlim te kha kohrana khan nek che pin an oma an kohran in nok alo ta chuan UPC kohran alo din theinan UPC kohran zom tur kha an zonga tian chuan man lata a anua Pidovari voinia hian Pidovari chanchin hi kan zir lova Roxy Artelidovari ni a ani hi India rama rongbol tura ko ve tho ne kumriat mi lek ani line ani hi India rama localin puzakam lo mang ang khan lekha zuk thon ta ti chuan Pidovari hi Mizoram local ta a ti chuan Pidovari chuan UPC ko ran zom turin lo ko mua ti chuan UPC ko ran an zom ta chumi UPC Mizoram lo din masaklaya an maswai tu an bulpui berani a chu wang chung puzakam lo hi share drink tlak ani ti chuan ka sa district a le than sunga nda boka le than sunga po hi mirau pui takani a notice India su eng tura pathian bel ruat ani a ama mi mal chanchin a po hian chanchin ngai nom tak pathian ina ompui dam te pathian ina hruai dan te har satna to sang le pathian ina thil mak ti sak chungchang te po sia tur tam tak oma arau pui em pule than sunga po hi tin TR Challiana hi Manipur district hruai tu turada ani bokani khan zong kha voinia kan zirlai ani a voinia kan zirlai bi ka hi India rama Pentecost rondin tu ko san ron phun tu te chanchin kha kan zirbi ka chu wang chuan official takin Alice Luther Siji makha animaya a san paliaw lewa India rama ko san rondin tu ani wang khan ama chanchin kha kan zirbi ka chu lo a phena hian kan zirlai lang si lo India rama chanchin tha ron pulu tu anom nual maya tin chena kan soitak Pidovari kan ti kha apo kha no pangte ni line UPC ko thana om ma de in India marong bol tu ra ko na alo dong dei to a ti chuan apui tin nuwa India rama localin rong bol na aron neya ti chuan Mizoram milhim tam tak an ko thana leng lo le an ho chote khang ho khan le kharon thonin ko san din tura somna anon thona ti chuan Pidovari chu Mizoram aron luta ma se Pidovari hi hengun la hian apostolic ko san tiang chi nimphua mai su minga baptisma chang pathian pakhat ring tu ve thawani a ti chuan Pidovari hian UPC anom thu le chung ko san chu zom mai that thu
alo ko mo ti chuan pido vari chuan hemi voinia kan zir Alice Luther Sijim hnen a hian lekha vathona ko shantin a poimo thu Mizoram chunga avashila ti chuan posijima chu Mizoram aron kalin pido vari ho hian UPC ko ran an din ta chu ko ran chu sangkas kwa somma khan din ani a not lung leng huna hian biakin ma saber sakani a ti chuan lo dar zaw zelin Mizoram puma UPC ko ran changtlung tak le ro pui tak kan lo ding thei ta a venia po chu ko ran chuan pathian khong ai na zara lo om be zelin mi van nei tak kan lo ni ta a lo om hle nen ni rong bol na ra har san tam tak patlangin pathian ko na changin rongan lo bola anni thora anni khu akin sa hian nuam ti takin rong kan lo bol thei ni ti kha no pangten kan share da poimo azu wang chuan ko ran he ko ran lo din na tura sul su tu te tin khovela ko ran dik tak aron din theina tura harna changma sa tu sul su tu te kha kan zir tak zong zong te kha kan share jenga poimo kan ko ran ta na chuan mi ro pui anni a tu wang chuan kan share veka kha kan mo phurna ni ti kha atop khana na kan soi du ani level ni kan zir lai te lalpan kan za ta na mal min som sak ro se amen